Krista din channa November ni somhni pathum Daniela le thupuan bu te zirdun nakin lama imi te chunga thil lo thleng turte hria thiam tir tur che in tuna hian kalokal ani in larna chu ni tam tak hnu atan alani don si a Daniela bung som chang som pali Daniela kha Israel te solna mani in chiar telin mani ti angin an solna te chu apuanga heti hian a tong traya olal pa ngai thate olal pa ngai dam ro olal pa ngai thala thokang che rial suang che nangma awangin o ka pathian ikho puile imi ti chuan hing an posi a ti in chuti chungin ani chu van thu cha keng tu Gabriela khan miduom ti in tungthum lai alam si ani van lam khovel zawle swala tluto khovel in zom na izia kan hria thei phata ani hi Daniela hne na thil puan chwa te kha kim changzokin Patmos thliar kara Johana hne na puan chwa zui ania heng le khabu pahni te hi uluk taka zirdun turani tum hni lai Danialan azo chu topna hun thlengin engtia rei nge ni don ti ani bengin ka hria ma se om zia ka hre thiam si lo ti chuan ke in o kalalpa heng thil te topna chu enge ni ang ka ti a ani chuan Daniel kalmeiro thu chu thuple chin che ani ta e topna hun thlengin mitam tak chu anin ti thiang hlimin anin ti waranga an lo thang ma se misuak swal ti chuan swal takin an ti anga misuak swal tu ma in angai na an hrilawang ma se mi fing ti chuan an hre thiamang ma se nang chu topna thleng chuan kalro ni te topna chuan ni cholanga I chan to ka chuan ni omang atia he hun hununga thil thleng tur puan chhuana le khabu kewa Johana hne na petu chu Judan hama sakei bak nei kha ani Daniela chu asya tirna thu soi turin ahmuna adinga chu chu topna hun vantir ko pakhatna thu cha khowela puan thlengin chinchia tlat ani heng thil te hi heng hun hununga tan hian apoimo ngiang mei Daniela bu hi Johana hne na thu puan hmanga phelni in kan khovel chanchin topna thil thleng tur te min hruai thleng ani Daniela chanchin atang khan lalpa chu in chhir ngoi ngoi te tong trai na ngai thlaturin a in ring sa reng ti hria tir kan ni a thinlung zong zonga lalpa kan zon chuan kan dil na te achangang heta hian Danialan thiamna le hria thiamna aneina bul tar lan ani a finna pathian hne na kan dil chuan theina ti pun sakna in malmin som anga van chakna in min thuamang kan ni na ang ne na pathian kan pana Daniela anga rin na ne na kan dil chuan pathian chandam na kan hudona tunma a kan lati ngai lo anga kan tong trai angai ani